Tihdam rawngbawlna bung sawmlina, nitin nuna tanpuina, Kristian nun dik leh thianghlim, inngaihtlawmna hi tawngkam thiam tak aia thil ti thei zawk daih a ni. A thusawi aiin a nihna chuan thil a ti thei zawk a ni. Isua hnena hotu tirh lo kir leh te khan a sawi angin mi tumahin an la sawi ngai lo tih thu an rawn hawn a. A chhan chu a nun dan angin midang tumah an nun ve ngai loh vang chauh a ni. A nun dan kha dang daih chu ni sela khatiang khan thu a sawi thei lovang. A thute chuan mi hneh theihna a nei tel a zel a. A chhan chu thinlung thianghlim leh bawlhhlawh kai miah lo hmangaihna leh khawngaihna te thil phalna leh thutaka khat tlat atanga lo chhuak a nih vang a ni. Midang kan hneh theihna hi keimahni nungchang leh thil hriat chianna hi a ni. Krista khawngaihna a midang hneh thei tur chuan keimahni thinlung leh nun danah theuh hian a thil tih theih zia chu kan hre hmasa phawt tur a ni. Thlarau chhandamna atana chanchin tha kan sawi thin hi keimahni thlarau chhandamna thlentu chanchin tha bawk chu a ni tur a ni. Pathian rin lohna khawvela hu kan neih theihna chu mahni mimal chhandamtu atana Krista kan rinna nung chauh a ni. Tuiluang khauh tak len meka awm ang misualte kan chhanchhuah dawn chuan Isua Krista lungpuiah nghet takin kan ding tur a ni. Krista chhinchhiahna hi pawn lam chhinchhiahna lang thei mai hi a ni lo. Lal lukhum emaw, kraws emaw awrh pawh a ni bawk hek lo. Pathian leh mihring inzawmna tilangtu a ni zawk. Khawvel chhandam turin Pathianin a Fapa a rawn tir tih hi a khawngaihna thil ti thei tak avanga nungchang danglamna lo awm hian a lan chian tir tur a ni. Mahni hmasial lo nun aia mihring thlarau tuam hneh zawk thei eng dang mah a awm lo. Chanchin tha sawimawi theihna ber chu ringtu inngaitlawm leh thuhnuai rawlh taka awm hi a ni. Fiahna hmanga thununna, chutiang nun leh thil tih theihna chu nei tur chuan hma lam pana pen zel a, mahni inhlanna neia Inthununna nei chunga beih fan fanna hi a ni. Hei hi an hriatthiam thin loh avangin mi tam tak chu an nunah an beidawng thuai thin. Tih tak zeta Pathian tana an nunna hlantute chuan inhlanna an neih hma ai mahin harsatna te, buaina te, manganna ten a bawhzual tih an han hmuhin Mak tiin an bei a dawng fo thin a ni. Krista anna nungchang nei ve turin an tawngtai, tichuan an sualna tinreng lan chhuah vekna dinhmunah dah an lo ni thin. An lo nei reng a ni tih pawh an rin ngai reng reng loh, an dik lohna te chu a lo lang chhuak thin. Hmanlai Israel te ang mai khan Pathian hian min hruai a nih si chuan engati nge heng thil te hian min rawn tlak buak mai ni? an ti thin a ni. Pathianin a hruai zel avang zawkin heng thilte hian anmahni a tlakbuak thin a ni. Harsatna leh fiahna te hi thununna atana Pathian hmanraw thlan leh hlawhtlinna thlentu tura a ruat te an ni. Mihring thinlung chhiar vektu chuan mahni an inhriat aiin an nungchang chu a hre chiang zawk daih a. Mi thenkhat chuan thil tih theihna leh Hneh awlna riau an nei. Chungte chu hman dik a nih phawt chuan a hnathawh tih hmasawnna atan hman theih tak a ni tih a hmu vek a. Chutichuan anmahni hriat miah si loh fel lohna te chu an lo nei reng a ni tih an hriat theihna turin heng mite hi Dinhmun chi hrang hrangah dahin thil chi hrang hrang a tawhtir thin a ni. An fel lohna te chu an siam that theihna turin hun a hawn sak thin. An lo thianghlim theihna turin hrehawmna meipui saah an kan a phal bawk thin a ni. Harsatna kan tuar fona chhan dik tak chu tihlen atana a duh em te thil hlu tak keimahni ah Lalpa Isua'n a hmuh thin vang a ni. Keimahni ah hian a hming ropuina tur thil engmah hmu lo ni sela chu min tih thianghlim nan hun a khawh ral duh lovang. A rawhtuina meiah chuan lungtlak tlai lo te a paih lut ngai lo. Hlutna nei te chauh a ti thianghlim thin a ni. Eng ang nge an ni tih leh A hna thawk tlaka siam an ni thei dawn em tih fiah nan a mithlan te chu hrehawmna meipuia vawrh luh a phal fo thin a ni. Bel vawtu chuan bel lei chu a la a, a duh angin a siam a, A hlawm banin a cheibawl vel a, a then darh a, a changin a belhbawm leh thin. A changin a ti huh a, a changin a ti ro leh thin. Nakinah chuan khawih miah lovin a dah hil ta a, duh duha hmeh danglam theih a nih hunah bungbel atan siamin ruang am dinin khawlah a dah a, a cheiin a ti mam thin a. Chutah ni sa ah pho ro va, chumi hnuah chuan thukah a rawh chang a, bungbel hman tlak a lo ni ta thin a ni. Chutiang chuan hnathawktu hotu ber chuan min siam a, min chei danglam a duh a ni. Bel vawtu kuta bel lei angin keini pawh a kutah kan awm. Bel vawtu hna lo thawh ve kan tum tur a ni lo. Hnathawktu hotu berin a duh ang anga min siam tura a hnena mahni inpek tawp mai hi kan tih tur a ni. Duh tak teh u, in zinga fiahna nasa tak lo awm, nangmahni fiahna tura in chunga lo thleng hi mak ti suh u, Krista tuarna ah te tuarpuitute in nihzia ang zelin lawm zawk rawh u. Chutichuan a ropuina a lo lan hunah chuan nangmahni pawh hlim takin in lawm thei ang. Bawm chhunga sava khawi chu Chhun en uar laiin leh aw dang ri chuah chuah karah a pu in hram dan tur a zirtir angin a hram mai ngai lo. Tih dan kal hmang tlangpui chu sava chuan a hre thuak thei e. Nimahsela a pu chuan sava bawm chu a han khuh thim a, hram dan chi khat a zirtir ang chauh chu sava chuan a ngaithla ngat ngat thin. Tichuan thim thamah chuan hram dan tur ang chu a lo thiam thei ta a, Mawi takin a hram ri ta thin a ni. Chumi hnuah chuan sava chu bawm ata lak chhuah a ni a, khaw engah pawh chuan hram dan tur a zirtir ang tak chuan a hram thei ta thin a ni. Chutiang bawk chuan Pathianin a fate hi a enkawl thin. Hlamin zirtir tur a nei a, chu chu hreawmna Khawdur hnuaiah kan zir phawt a, chumi hnuah kan lo thiam ta thin a ni. An hnathawhna a lungawi lo mi tam tak an awm. An rilrem loh zawng takin a hual vel a, an hun chu thil naran mai mai tih nan an hmang ral thin. Dinhmun sang zawk luah theia inngaihna an nei si a. An beihna te chu lawmpui loh leh hlawhchham niin an inngai a, tichuan an hmalam hun chu chiang lo takin a awm thin a ni. Kan thawh tur hna theuh hi kan thlan pawh a ni kher lo maithei. Nimahsela Pathianin min thlansak a ni tih i hre reng thin ang u, a nuam emaw, a hrehawm emaw, kan hnaih bera awm tih tur hi kan ti phawt mai tur a ni. I kutin tih tur a hmuh apiang chu theihtawpin ti rawh, thlan i kalna turah chuan thil tih tur emaw, hriatna emaw, finna emaw a awm si lova. Lalpa hian Ninevi khawpui tana thuchah puang turin min duh ni ta se, Joppa khua emaw Kapernaum khua emaw a kal daih kan nih chuan kan chungah a lawm lo vang. Ke kan penna tur hmuna min tirhna chhan chu amah in a hre reng a ni. Chutiang hmunah chuan kan tanpuina mamawh tak tu emaw pawh A lo awm thei. Ethiopia remruattu hnena Philip-a tirtu, Romi sipai za hotu hnena Petera tirtu leh Suria sipai hotu Naamana tanpui tura Israel hmeichhe naupang pakhat tirtu chuan tunah pawh hian mi zawng zawng Pathian puihna leh kaihhruaina mamawhtute hnenah ama aiawhtu atan a tir mek a ni. Pathian remruatna a tha ber. Kan remruat te hi Pathian remruat a ni fo lem lo. Davida chunga Pathian tih dan angin kan thil duh ber min hnial sakna ah te pawh ama tan leh kan tana tha ber tur a hmu thei vek a, thil pakhat chiang taka hriat theih kan nei. Ama ropuina atana inpumpek vek tu te leh Thahnem ngai taka mahni inhlantute chu a hna hmasawnna tur atan mal a sawmin a hmang zel dawn a ni tih hi a duhzawng thilte chu palsak loh tha ber ni a a hria a nih chuan chu hnarsakna chu a hmangaihzia lantirna tein a thlaksak ang a, hna dang a thawhtir dawn a ni. A mi enkawlna duhawm tak leh kan awmdan kawnga min ngaihsak em em naah chuan mahni kan inhriat chian ai daihin Ani chuan min hre chiang a, mahni tum dan tih puitling a, hmasialna kawng kan zawh chu a phal thin lo a ni. Inchhungkhur hna mahse hna zahawm tak ni si te chu kan palzam mai a phal thin lo. Kan bul hnai te a tih tur kan neih te hian hna sang zawk thawk turin mitlingah min siam thei fo a ni. Chutichuan kan thil ruahmante hi a hlawhchham thin, kan tana Pathian ruahmante a hlawhtlin theihna turin. Pathian tan inhlanna takzet nei turin koh kan ni ngai lo, a hnena hlan tura min ngen thil tam tak te hi van kawng pana kan kalna min daltute an ni chauh zawk si a. Thil thenkhat, anmahni ngawta tha tak te pawh Kalsan tura ngen kan nih pawhin Pathianin kan tana thil tha leh sang zawk thawh chhuah nan a ti a ni tih chiang takin kan hre thei. Tuna min ti buai a, min ti beidawng em em thintu thuruk te hi nakinah chuan tihfehin a la awm vek ang a, kan tawngtaina chhan miah lova lang te leh kan beiseina thlawn ta vek a lang te hi kan tana malsawmna ropui tak te an ni tih kan la hria ang. Tih tur apiang, eng anga tlawm pawh ni sela, Pathian rawngbawlna a nih avangin a zahawm em em vek a ni tih kan hre tur a ni. Nitina kan tawngtaina te chu hetiang hi a ni tur a ni, Lalpa, ka tih that theih tawp a ti turin min tanpui ang che. Hna tha zawka thawh dan min zirtir la, chakna leh hlimna min neih tir la, chhandamtu rawng ka bawl ve theih nan min pui ang che, tiin. Mosia nun atanga zir tur. Mosia thil tawh kha ngaihtuah teh u, Lalber tupa anga Aigupta rama lehkha thiamna a neih te leh Lalthutthleng chang tura a hmabak te chu chiang tak a ni. Aigupta miten finna nia an hriat ang thil tinreng hmangin ngaihthah reng engmah a awm lovin mifing ni tura buatsaih a ni a. Khawtlang leh sipai enkawl turin zirna sang ber a dawng a. Sal nihna ata Israel te chhan chhuak thei ngei tur niin a inring tawh a, nimahsela Pathian chuan kawng dang daih hmangin a rel ta zawk a nih kha. Mosia chu thlalera beram vengtu nihna hna kum 40 zet thawk turin a ruat ta. Aigupta rama Mosia'n thiamna a dawn kha kawng tam takah a tangkai hle, nimahsela a dam chhung hna thawhna atana Buatsaihtu hlu ber mai chu Beram vengtu a nih laia a dawn kha a ni zawk. Mosia kha a pianphung pangngai rengah chuan mi rilrup let but mai mi a ni a. Aigupta ramah khan sipai lama hruaitu hlawhtling tak a ni a, lal leh hnam pum chawimawina dawng thin mi a ni. Fakna leh fakderna dawng fo mai pawh a ni. Mite chu ama lamah a hip thin a, tichuan ama thil tih theihna hmanga Israel-te chhan chhuah theih ngei a beisei a. Mahse, Pathian aiawhtu nihna changa a thil zir turte chu danglam tak a ni. Tlangram chhengchhe tak leh phai ruam hnim hring dup hmun te a a beram rual te a hruai velna atang te chuan rinawmna leh zaidamna te, dawhtheihna te, inngaihtlawmna te leh mahni inphatsanna te a zir ta a. Chak lo te, bawrhsawm te, dam lo te enkawlin, vak bo te zawn chhuah a, luhlul tak ngaih theih te, beram no te enkawl te leh tar leh chak tawh lo te chawm nun chu a zir ta bawk a ni. Hetiang hna atang hian Mosia chuan beram veng tulu ber a hnaih zual phah a, Israel mi thianghlima chu nghet takin a zawm phah ta bawk a ni. Hna ropui tak thawh tawmin ruahman a siam tawh lo. A kuta enkawl tura Pathian hna pek chu rinawm taka thawh a tum ta zawk a, tichuan a bul vel te a Pathian awm thin chu a hre ta. Thil siam tinreng mai chuan hmuh theih lova chanchin chu a hnenah an sawi thin si a. Pathian chu mi zawng zawng Pathian a lo ni tih a hria a, chutia a nungchang a ngaihtuah thui zelna atang chuan a awmpuina chu a hrethiam ta tial tial a. Chatuan ban venhimna ah chuan himna a lo hmu ta zawk a ni. Hetianga hriatna hi a neih hnuah hian Mosia chuan a beram ven tiang chu thuneihna tianga thlak tur leh a beram rualte chu kalsan a Israel te hruaitu ni turin van kohna a dawng ta a. Pathian thupek a han dawn meuh chuan mahni inrin tawk lohna in a tawngmuan leh huaisen loh zia te chu inhmuhin mahni insitna a nei ta. Tichuan, Pathian tana hmuipui pu ni tura a tlin loh zia inhriatna neiin a zam ta em em a, amaherawh chu Lalpa ah chuan a pumin a intulut a, chu hna chu a pawm ta a ni. Chutichuan mihring hnena hna kawl tir zawng zinga ropui ber thawk turin a lo awm ta a, Pathian chuan a thuawina chu mal a sawm sak a, tichuan mi tawngkam thiam tak leh rilru zam lo mi a lo ni ta a ni. A chanchin heti hian ziak a ni, Chuta chin chu Israel-te zingah Mosia anga Lalpan hmaichhan meuha a biak. Zawlnei reng reng an lo awm leh ta lova, tiin. An hnathawhte ngaihhlutpui lo nia hriate leh dinhmun pawimawh sang zawka awm chaktute chuan tihsanna chu chhak lam ata a ni hek lo, thlang lam ata a ni hek lo, chhim lam ata a ni hek lo. Pathian chu roreltu a ni zawk. Ani chuan pakhat a ti tlawm a, pakhat a ti sang thin tih hi ngaihtuah rawh se. Pathian remruatnaah chuan mitin hian Mahni chanvo theuh an nei. Chu chanvo chu Pathian thawhpuitu rinawm an nihnaah theuh a innghat a ni. Mahni leh mahni inkhawngaihna laka kan inven ngun a ngai em em a, ngaihsan i hlawh tur ang takin ngaihsan hlawh lovin inngai suh la, i beihhahna te pawh ngaihhlutpui hlawh lovin i hna hi a khirhkhan tehlul nen tiin inngaihtuah ngai reng reng suh. Krista khan kan tan a tuar thin a ni tih hian kan rilru a phunnawina tinreng te chu min tih reh sak sela, kan Lalpa ai chuan enkawlna tha kan dawng zawk daih a ni. Mahni tan thil ropui i zawng em ni? Zawng lo mai rawh. Kraws put aia Lal lukhum chan tum zawk tute Lalpan a hna thawk atan a duh lo. An hlawh hmuh tur ti aia an tih tur ngai pawimawh mite Kaisanna lam aia dan dik ngaihtuah zawk mite a duh a ni. Mi tlawm tak, Pathian hnena thawk ang maia mahni hna thawk thintute chuan mahni inngai pawimawh mi leh phili chuk mi tih angin pawn lam larna an nei lo pawh a ni thei. Nimahsela an hna chu a ropui zawk daih a ni. Pawn lama ropuina nasa tak nei a, mahni lama mite hip khawm a, Pathian leh mihring inkara inrawlh chhen mite chu an hlawhchham thin. Finna hi thupui ber a ni a, chuvangin finna hi nei rawh. A ni, i thil neih zawng zawng chan pawhin hriatthiamna hi nei rawh. Chawimawi la anin a chawi sang ang che, i pawm chuan zahawmah a siam ang che. Mahni kuta kenkawh tak tak tumna ruh tak an nei loh avang leh Siamthat tumna an nei loh avangin mi tam tak chu kawng dik lo lamah an kal thin a ni. Hei hi thil tul lo tak a ni. Theihtawpa thawk tha turin an chakna te chu hmang sela, tichuan thawh tur an nei reng mai ang, an phu ang takin ngaihhlut an hlawh mai dawn a ni. Dinhmun sang zawka ding tlak tute emaw an awm a nih chuan Lalpa chuan Chu mawhphurhna chu anmahni ka vah chauh ni lovin, anmahni lo fiah tawh te leh an tlin dan hre chiangtute, hma lam pana thiam taka nawr theitute nena mawhphurhna chu kengkawh tura tih an ni ang. Nitin mahni hnapual rinawm taka thawktute chuan Pathian hun tiamah a kohna lo chho rawh u le tihna aw an la hre mai dawn a ni. Berampu ten Bethlehem tlang panga an beram te an ven laiin van atanga lo kal van tirh koh ten an rawn tlawh a nih kha. Chutiang bawk chuan tunlai pawhin Pathian tana thawktu tlawm takin hna a thawh laiin Pathian van tirh koh te chu a bul velah din hualin a hnathawh dan chu ngun takin an lo chhinchhiah a, a thusawi te pawh an lo ngaithla a, hna lian zawk thawh tir tlak an nih leh nih loh hre turin an thlir reng thin a ni. Pathianin mihringte a teh dan hi an hausakna emaw, an zirthiam emaw leh an dinhmun sanna emaw ang zelin a ni reng reng lo. An nunmawina leh an tum dan thianghlim a zirin anni chu a teh zawk a ni. A thlarau engzata tam nge an neih tih leh amah anna chu engzat nge an nunin an tih lan tih hre turin a thlir zawk thin. Pathian rama mi ropui ni tur chuan Inngaihtlawmna lamah te, mawl taka rinna lamah te leh hmangaihna thianghlim taka naupang te anga awmna ah te a ni. Krista chuan Zentelte chunga roreltute chu an chungah an lal em em thin a, an miliante chuan an chungah thu an nei em em bawk thin tih in hria. Nimahsela nangni zingah zawng chutiang a ni lovang, tupawh in zinga milian nih duh apiang chu in chhiahhlawhah awm zawk tur a ni, a ti. Mihringte hnena Pathian thil tlawn pek dawn tir theih zingah chuan Krista tuarna tawngpuitu nih ve hi thil pek ropui ber leh chawimawina sang ber a ni. Tih danglama van hruai chhoh Enoka te, mei tawlai lir vana chho ta Eliza te pawh tan inchhunga mahni chauha boral ta Baptistu Johana aiin an ropui zawk reng reng lo. Chawimawi an hlawh zawk hek lo. Krista avanga amah inrin chauh ni lovin amah avanga intuar pawh phal a ni si a. Hmalam hun atana ruahmanna. Mi tam tak chuan hmalam hun atana ruahmanna fel tak an siam thei lo. An nun chu a ngheh loh em avangin thil awm dan tur an hrethiam lo va, hei vang tak hian engtona leh muan lohna in an khat tlat a ni. He khawvelah hian Pathian fate nun hi zin vak nun a ni tih i hre reng ang u. Keimahni tana thil remruat turin finna kan nei lo. Kan hmalam hun tih danglam tum tur pawh kan ni hek lo. Rinna in Abrahama chu kova a awm lai khan a rochun tur hmuna lut turin kal chhuah thu a pawm ta a, a kalna tur lam pawh hre lovin a kal chhuak ta a. Krista pawh leia a awm chhung khan ama tan thil ruahman engmah a siam lo. A tana Pathian remruat chu a pawm mai a, nitinin a Pa chuan a remruatte chu a hriattir chawp zel thin a ni. Chutiang bawk chuan Kan nunna te hi a duhzawng tih puitlinna hmanraw mawl tak a nih theih nan Pathian hnenah kan innghat ve tawp mai tur a ni. A hnena kan awm dan tur te kan nghah phawt chuan kan ke pen dan tur tinreng chu ani chuan min kawhhmuh zel dawn a ni. Mi tam tak te hi chuan hma lam awm dan tur thil ropui tak kan ruahmanna ah kan hlawhchham hlauh a ni. I tan Lalpan ruahman zawk rawh se, a tir ata a tawp thlengin hmu tlang vekin amah thawhpuitu ni tura ruahmanna ropui tak hre vek bawk chu ni sela, min hruai se ti a an thlan tur ang lo liamin Pathianin a fate a hruai ngai lo. Hlawh. Kristan amah zui tura a zirtir tih a koh khan tun dam chhunga hlawhtlinna tur engmah a tiam lo. Hlawkna emaw, khawvel chawimawina emaw a tiam lo. Anni pawhin an hmuh tur thil chungchangah inremsiamna an neihpui bawk hek lo. Chhiahchawina hmuna thu Mathaia hnenah chhandamtu chuan mi rawn zui rawh a ti a. Tichuan engkim a kalsan a, a tho va. A zui ta a, Mathaia chuan rawngbâwl tura a kal hma khan tun hmaa hmuh ang zat tal hlawh beiseina a nei miah lo. Engmah zawt lo leh muangchang lovin Isua kha a zui nghal mai a, chhandamtu bula awma a thusawite ngaihthlak theih leh a hna thawhpui ve chu a tan a tawk em em a ni. Chutiang bawk chu zirtir dang koh hmasak te pawh kha an ni. Isua'n Petera leh a thiante amah zui tura a koh khan an lawng leh len te kalsanin an zui nghal mai a ni. Heng zinga mi thenkhat te hian enkawl lai chhungte an nei. Nimahsela chhandamtu sawmna an hriat khan an muangchang lo va, kan chhungkua engtin nge chawm chungin kan khawsak tak ang tiin an zawt bawk hek lo. Kohna chu an pawm tawp mai a, a hnuah Isua'n, Tangka ip lova, ip te lova, pheikhawk lova ka tirh chhuah cheu khan thil reng reng in tlachham em? tia a zawh khan anni chuan tlachham lo tiin an chhang thei a nih kha. A hna thawk tura Mathaia te, Johana te leh Petera te a koh ang bawk khan tunlai pawh hian chhandamtu chuan min ko ve a ni. Kan thinlung hi a hmangaihna in a khawih tak zet chuan kan rilru ah hlawh lam a lang ber ngai lo vang. Krista thawhpuitu nih chu hlimawm kan ti em em ang a, a enkawlna a innghah chu kan hlau lo vang. Pathian hi kan chakna atana kan hman phawt chuan mahni tih tur pual hriat chianna fiah tak kan nei ang a, mahni hmasialna tel miah lo tumsanna pawh kan hre chiang ang a. Kan nun chu tumna ropui taka tihchak a lo ni ang a, mahni hmasialna a bo tawh ang. Pathianin a ngaihtuah zel ang. Pathian hnena inhlan an ngam loh avangin Krista zuitu inti tam takte chu mahni hmasial leh rilru hreawm takin an awm thin. A hnenah inpumpek vekna an nei lo. Chutianga inpumpekna inhawng a neih tur chu tuar an huam lo va, Hetianga inpumpek hi an neih hma loh chu thlamuanna an nei thei ngai lo vang. Mi tam tak chuan khawvel zawl tawka khawsak tum tlatna rilru an put avangin an rilru a hah em em bawk a, khawvel rawngbâwl an thlang a, a buaina te pawh an pawm tel a, khawvel tih dan te an ṭawmpui ve a. Chutiang chuan an nungchang chu a lo hmelhem a, an nun chu phurrit atan an siam ta ṭhin a ni. Englai pawh a lungkhamna chuan An chakna te chu a ei chau thin. Kan Lalpa chuan hetiang sal nghawngkawl hi bat ve lo turin anni chu a duh. Ama nghawngkawl bat turin heti hian a sawm, Ka nghawngkawl bat ula, ka phur pawh a zang a ni, tiin. Lungkhamna mit hi a del a, hma lam a hmu thei lo. Nimahsela Isua chuan a bul ata a tawp thlengin a hmu vek a ni. Harsatna tinrengah te hian chhawkna turin kawng a nei zel a, dik taka awmte lakah chuan thil tha reng reng a ui lo vang. Kan vanpa hian min enkawl nan kan hriat phak loh kawng sang zet a nei. Pathian rawngbawlna hi chungnung bera pawmtute chuan harsatna te chu a kiang duak tih leh an ke penna tur kawng chu a lang ruah zel a ni tih an hmu dawn a ni. Fiahna lo thleng tur atana inbuatsaihna tha ber chu Tuna tih tur rinawm taka tihna hi a ni. Nakin hnua thil awm thei leh manganna te chu fawmkhawmin tuna phurit awm sa ah hian finkhawm ching suh u, nikhat atan nikhat hriawm chu a tawk a ni. Beisei nei leh huai takin i awm ang u, Pathian rawngbâwl si a, ngui taka awm hi sual a ni. Thil awm lo tak a ni bawk, ani chuan kan mamawh tinreng te a hre vek a ni. Lalber te Lalber, Engkim tithe hnenah chuan kan thuthlung vawngtu Pathian chuan Miram vengtu ngilnei tak enkawlna leh nunnemna a zawm tir a, a thil tih theihna chuan tawp chin reng a nei lo. Chu chu amah ringtute zawng zawng hnena a thutiam tih hlawhtlinna tura chhinchhiahna a ni. Harsatna tinreng tih kian theihna hmanrua a nei a, tichuan ama rawngbawltu leh a hmanrua zahtute chu chhawmdawl theih an ni. Vante khi lei chung lama a awm angin hmangaihna dang zawng zawng chung lamah a hmangaihna chu a awm. Hmangaihna teh rual loh chatuan hmangaihna chuan a fate hi ngaihvenin a thlir reng thin a ni. Hun thim ber hunah te leh beisei awm lo bera a lan lai te pawhin Pathian chu ring tlat rawh u, a mite tana tha tur leh a duhzawng tipuitling turin engkimin an thawk hlawm thin a ni. Amah hmangaih a, a rawngbawltute chakna chu nitin tih thar zelin a awm ang. A chhiahhlawhte mamawh zawng zawng chu a pe thei a, pek pawh a chak em em a ni. An mamawh dan a zir zelin ani chuan an hnenah finna a pe ang. Fiahna tuar tawh tirhkoh Paula chuan, Ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi Chak lohna ah a sin tih famkimin a awm ni, a ti a. Chutichuan Krista thil tih theihna chu ka chunga a awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin Krista avangin chak lohna ah te, chhiatna ah te, neksawrna ah te, tihduhdahna ah te, Krista avanga hnawhchepna ah te ka lawm thin a ni, ka chak loh apiangin a ni ka chak thin ni tiin a sawi.